thian te u mi finga po ifing falber bi kem le he video a hian mi finga po ifing falber em ti kan endon ani English chuan genius anti thin he video a hian mi fing tak ho te thel ti dan thin ka soyenga ka thil soi piang hi in lo ti ve thin ani chuan mi fing tak te pola itel ve ti na ni mei ama sa in tuna ka thil soi ho tur zong zong hi scientist ro pui tak tak te chui chua ve kani pangana staying up late omzia chu zana mengrei thin te mi fing ho te chuan eng tiklai pon thil ti an du zel thin ani ya chumia te chuan zana mengrei in YouTube a research in knowledge te thil chi sang sang te an entry na ni ani lo pon lekha an share thin ani he thil hi ti ve thin an chuan kalom puya che mi fing te pola step khatilu to ni chuan mi fing ho te tlang puya chuan mosam ni an nei thin ani omzia chu zana mu thei lo ho te palina thatchet na in oilo ma na ma se thatchet na po thatche tak bi kho te hi an fing tlang pui thin he thil po hi santi so te chui chuwa nge yani ma se until ti tum to tak taka chuan until ti tum te chu anti zo nge nge thin ani chuan mi fing ho te chuan eng thil po hi shortcut in ti an tum zel thin ani thinking before sleeping in mutma in zantin voine nge in ti na tu ka ngen ti don ti in ngai tu thin ani chuan kalom puya cheu mi fing tak te pola step ni 9 lu to ni he video hi chun zom main he video hin la like lo ni chuan khong en lo like in kan channel tel sen bio mi zo hi khong en mi lo subscribe in bell like mi lo mes don nia tiang en lo ti hian video post siam anuam thin ani pani na nail sign in kut jung pui bera tianga war omani chuan in fing le ti na ni atak po le in fing po ti na ni pakhat na curious nature omje chu thil hriat tum zel na entir nan I thian pa in vo in chu principal in office a minawa antita se chu chu hriat tum zel din I zo chhun zom zel ani chuan chu chu curiosity anti thin ani tiang hian thil hriat tum na zel ni nei ni chuan mi fing te pola itel ani heng panga tring hian eng thil ngei ti ve thin comment in lo soi ve ngei don nia ole voin tan du to potila he video hin la like lo ni chuan khong en lo like in kan channel tel sen bio mi zo hi mi lo subscribe in